He hun hmang tura chhim leh hmar, chhak leh thlang a lo kal zawng zawng te, Serchhip thuthlung fa ten thinlung takin chibai kan buk cheu a, kan lo lawm tak meuh meuh cheu ni tih kha kan sawi leh duh a. Bible chang chhiarin kan ngaithla ang a, Ezekiel-a bung sawm, bung 37. Lalpa kut chuan min chelh a, Lalpa thlarau chuan min hruai chhuak a, ruam zawl laiah chuan min dah a, ruh hlir hian a lo khat a. Chung chu min fan kual tir a, ngai teh ruamah chuan a lo tam em em mai a, an vai chuan ruh ro hlir an ni a. Ani chuan ka hnenah, Mihring fapa heng ruhte hi an lo nung leh thei angem? tiin min zawt a. Kei chuan, Aw Lalpa Pathian, nangmah ni hria e, tiin ka chhang a. Ani chuan ka hnenah, Heng ruhte hnenah hian heti hian thu puang rawh. Aw ruh rote u, Lalpa thu hi ngaithla teh u. Lalpa Pathian chuan heng ruh rote hnenah hian heti hian a ti, Nangmahniah thaw ka luh tir ang a, tichuan in nung leh ang a. Nangmahniah thlahrui ka dah ang a, a taksa in ka tuam ang cheu a, vun in ka khuh ang cheu a, in inchhungah thaw ka awm tir bawk ang a, tichuan in nung ang a, tichuan kei hi Lalpa ka ni tih in hria ang, a ti a, bung sawmah. Tichuan. Thupek angin ka han puang a, an an chhungah chuanin thaw a lut a, an lo nung a, an kein an lo ding chhuak a, sipai rual ropui tak an lo ni a. Ani chuan ka hnenah, Mihring fapa heng ruhte hi Israel chhungkaw pumpui an ni. Anni ho pawhin an ruhte a ro zo va, kan beiseiin kan beiseina a bo va, keimahni chawp hian min hnawl fitla ta. An tih thin kha Bible chang kan chhiar te Lalpan kan za tan lo in sawm sak rawh se. Pathian hma pawhin in tawngtai u. Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Aw Lalpa chungnung ber kan fak teh a che. Aw Pathian nung leh engkim ti thei i nih zia te. Hallelujah Lalpa Hallelujah leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi i din leh i siam a nih zia te. Lalpa vawiin ah a taka min hmuh tir a min hriat tir vang hian kan van lawm tak em lawm thu kan rawn sawi a. Hallelujah Amen Lalpa i thu a lo thleng a. Hallelujah Amen Lalpa hmanhmawh takin Lalpa Hallelujah Hallelujah Lalpa hmangaihna in lawi charuai buatsaih ula chutah chuan ramruang kaihthawhna leh chhawlchhin haihawnna nei rawh u i tih chu Hallelujah Amen Lalpa i thu lo thleng a hmanhmawh si a aw mihring te ngaih ah chuan Lalpa a van beidawn thlak tak em mahse Lalpa nang chu engkim ti thei i nih zia te Lalpa vawiini a taka min hmuh tir a min hriat tir a min chan tir a Lalpa vawiini min hruai thleng hi kan van lawm tak em lawm thu kan rawn sawi e Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa vawi kan hun tur zawng zawng i kutah kan rawn hlan a Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa i thlarau thianghlimin Lalpa he hall chhung hi Lalpa nangman min huap tlat la, he hall kil tin hi vantirhkoh ten veng se la, aw a laiah Isua lo ding zel ang che. Ropuina chawimawina lalna thuneihna nangman lo chang zel ang che. He Isua Krista hming kan rawn dil e. Amen. Tunah chuanin kan Organizing Secretary kha a hman em aw? Umm, a hman chuanin thil pawimawh sawi turin sawm lawk teh ang. Khawmpui hmang tura lo kal zawng zawng te Pathian hmingin chibai kan han buk leh cheu a. In beisei ang te tan hun kan inpek, information kan inpek angah te kan han tan chat thei lo va. Rokhawlhna eng eng emaw department lama information chiang tawk lo kan lo nei bawk nen vawiin ni bikah chuan inhriatthiamna kan ngen tak meuh meuh va. Naktukah chuan a thleng tawh lo turah ngai ila tin vawiin zing bikah hian hemi Serchhip Organising Committee hi Kan tam lo a, kan tam loh bakah kum 50 ral hi a tam zawk kan nia, chet a sawt thei lo va. Eirel tur, lakkhawm tur ah khanin a tha lai ho kha kan kut ken lo thei lo va, kan indaih thlawt lo va inhriatthiamna kan dil a, a zahthlak pawh kan ti tak zet zet a ni. Chuan kan hall hi a UDNPA hnuai a awm a nia. I tia han luh a ding lamah sawn inthiarna a awm a, tah sawn i kan inthiar mai ang a. Tui saw a bikin standing urinal mipa zunna kan tih a saw i mahniin lo herh haw lo ila a chhan chu a phui leh mai theih loh avang khan a huhovin kan ti dawn nge ni, a tawpah keimahni lamin kan lo thian fai mai ang tih kha kan han puang duh a. Chuan kan thutna kha i adjust theih a nia, engmah hmeh a ngai chuang lo va, tikhan han in nek deuh ula a awn deuh te pawhin a awm thei a, hahdam takin kan thu dawn nia. Tunah hian mikhual lo thleng hi 84 record kan nei tawh a, chungang kan mikhual te pawh a bik takin vawiin nia ro thleng te lo huak tur leh lo welcome tur chein kan awm mumal lova inngaihdamna kan dil tak zet zet bawk a ni tih kha tunah chuan i secretary lam atanga kan tih theih tawk chu a ni e, ka lawm e. Zavai in tawngtai rual nan Hla kan sang a, chu kan hlasak tur chu aw nang kan lal kan Pathian tih kha kan zavaiin dingin kan sa. Khan kan hla hruaitute khan hla te kha lo ngaihtuah sak leh tur te kha lo ngaihtuah zel sela, thusawi leh zai kha an chhawk deuh reng dawn a ni. Tunah chuanin he hun hmutu Pi Zohmangaih-i he hun lo chhuah dan te min sawi turin lo sawn ang. Thil hi ka sawi thiam vak lo a, amaherawhchu ih he hun a lo chhuah theihna tur atana theihpa tawp serchhip khawtlang aiawh a Zoram Zoram pumhuap Zofa zawng zawng thuthlung fate khawmpui buatsaih thei tur atana Ih, hma lo la tu te kha an hming mal mal kha ka sawi lo mek a, khawngaih takin helaiah hianin ih lo chhuak tlang ve sela, helai mikhual lo kal te leh kan unau te thenkhatin an hmuh ve tan kha ka han sawm hmasa phawt teh ang. Helai hian committee. Ho te, theihpa tawp chualtu te kha a awm, a chhunga awm zawng zawng kha tlai hian min lo dinpui ve zuai tur khan kan sawm lawk a ni. Hero, Hallelujah, Amen. Hallelujah, Amen. Hallelujah. Amen. Hero, Hallelujah, Amen. Hero, Hero, Hallelujah, Amen. Kan pa te ho hi pawn lampangah hian an la buai a nih ka ring a. Hero, Hallelujah. Hallelujah. Han lo ding ve lawk mai rawh u. Hallelujah. Lalpa hun ruat lo thleng thlarau fate thuthlung fate khawmpui Hallelujah Amen Zoram pum huap chhim leh hmar chhak leh thlang amite Lalpan au rawh min ti a Chutah chuanin kan tam lam a ni lo va, kim lam a ni a. Vawiin ni a lo kal khawm te pawh hi kan en a, a ropui ka ti. Lal ber rorelna mai cham hma a thu tlak thiau ni hian ka hria. Hallelujah Amen. Hallelujah Hun danglam tak mai, hun mak tak mai a nih avang hianin mi nazawng hi an lo kal thei dawn lo tih hi ka thinlungah hian awm tluk tluk a. Ka tawngtai a, heng mipui zo zai te hi khawi tanga lo kal nge tih hi ka ka ah hian rawn sawi tawp mai a. Chuta chhana lo thleng chu hreawm tam tak tuartu te kha Hallelujah Amen an ni tih kha keimah khan a rawn thleng a ni. Chuvang chuan chung hreawm tam tak tuar a, Lalpa thuthlung lo vah vaihpuia rinawm tak a, vawiin ni thleng a, Chawl lo leh zam lova an dinna ngai a ding nghet reng te chu an tam dawn lo a ni tih kha ka thinlungah hian a rawn chiang em em mai a. Hallelujah Amen Hallelujah Hero Amen Hallelujah Hallelujah Lalpan ropui na chang rawh se. Vawiin nia Lal rorelna, Lalpa hun tiam lo thleng, Lalpa hun ruat lo thleng. Ram ruang thawh lehna leh chawl chhin haihawnna tur atan hian thuma kan nei ve lawk ang a. Hallelujah! A ram a ram, a hnam a hnam a nihna angin kan ram hruaitute Lalpan ram min entir a. Hei hi vawiin ni hian sawi ve ngai tlat a. Umm. Kan ram hruaitute Lalpan ram min entir a. Zoram pum huapa sawrkarna chelh a, rorelna fawng kengtu chu kan CM ni mek, ni lai mek Zoramthanga a ni a. Chuan he Serchhip khawtlangah Lalbengkhuaia awp Tlangsarhia District Capital kan nihna anga bialtu nihna rawn chelh mektu chu ZMP Pu Lalduhawma, eh zpm ka tihna, zpm Pu Lalduhawma a ni a, khang mite kha Lalpan min entir a, he hun Lalpa hun ruat lo thleng ram ruang thawh lehna leh chhawl chhin hai hawnna hun hi in khulh thei em tiin Lalpan min entir a ni. Tichuan December ni 24 ah Aizawl ah kan chhuk thla a chung mite en tur chuan din reng kha hre ang em? Hallelujah Amen. Tichuan December ni 25 atangin kan ram hruaitute chu Lalpan min hmuh tir a, tawngtaina in Pathian kan lo rawn anga kan inhmu leh dawn nia tiin kan inthlah a. A lehlam pangah tichuanin hun a rawn kal chho a, an tawngtaina te chu kan lo nghak ve vang vang a. Mahse Lalpan kum a lo thar a, ih Ramtuk Ramtuk thla February thla a ni ta e tiin Aizawlah min tir thla leh ta. Chutah chuan kan ram hruaitute pahnih Lalpana hmu tura min tihte chu kan zuk dawr leh ta a ni. Chuan chutah chuanin kan beidawng ta ve ve a, kut bengin min min kaltir ve ve a. Amaherawh chu vawi nei hian he ram ruang thawh lehna leh chhawl chin haihawnna hi lei lam rorelna in a hawn thei leh lei lam rorelna in a a kaihthawh thei a ni lo a ni tih kha Lalpan min hriattir a ni. Kan ram hruaitute kha kan va dem vang ni lovin Lalpa Pathian khawngaihna leh zahngaihna chuan ram rorelna He rorelna lo kal mek Mipui tena kan beisei thin Pathian ram lo thlenna tur atana party te pawh kan beisei thin rama hi Lalpa khawngaihna leh zahngaihna chuan an ram min entir a min thlir tir mai a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Tichuanin kan khua intih englohna ni lo ta ang sela kan khawtlangah a ram a ram a hnam a hnam a nihna angin tiin Lalpan min entir leh a, kan khawtlang nu leh pa chanvo aiawh A khawtlang nu leh pa nihna fawng chelhtute chu kan VC te an ni tiin Lalpan ram min entir leh a ni. Chutah chuanin VC 12 kan nei a Serchhip khuaah lehkha kan pe theuh a, in theih ang angin intha leh zungte emaw sum leh pai zawngte emaw in min tanpui ve thei em tiin lehkha kan pe theuh a ni. Amaherawhchu vawi thleng hian kan VC te hnen atangin Chu tanpuina leh engemaw tihna kha pakhat mah kan dawng lo va, kan dawn lo mai bakah kan ti thei lo a ni tih tawngkam pawh kha kan dawng hek lo a ni. Hallelujah! Chuvang chuan vawiin ah hian kan ram rorelna, Hallelujah Amen, kan ram rorelna hi thlarau fate kutah hian pekin a lo awm tak zet a ni tih hi Zoram mipui hian hre rawh se. Lei lam rorelna zawng zawng chu vawiin ah hian Lalpa Pathianin a cancel tak meuh a ni tih hi Hallelujah Amen Zoram mipui hian hre rawh se Amen Hallelujah Chuvang chuan thuthlung fate Lalpa mite thlarau fate kutah hian rorelna hi awm a ni. Nizanah ramlaiah meichher det ramlai meichher det kan nei a, chu chu engvangin nge a tul kan tih chuan he serchhip hi keini serchhip khua kan intih avang hianin ramlai kan intihna ni lovin a mak ka ti a keimah ngei phei chuanin I Serchhip ram lai an tih reng te hi ka ning thin a, ka ngaithla peih ngai lo ni. Amaherawh chu leilung danah leh chung lam danah khanin he Serchhip khawpui hi ram lai orden a lo ni reng mai a ni tih hi vawiin nih hian ka chiang ve ta em em mai a. Chu mi ram laiah chuanin Lalpan Zoramin ka la siam theihna tur atan chawimawi tur dik tak in chawimawi a ngai ni tiin nizan lama kan mi hmasa te he Zoram khua Zoram kan nih theihna tur atana khua min dintu kan pi leh kan pu te thlangtla te mual liam tawh te kha chawimawi ula kan hnam pasal tha te kha chawimawi ula vawinia hian kan Zozia a bo lohna tur atana Hallelujah Amen. An nun a hmel lung min lo phun sak tawh tu kan lal tlawm ve ngai lo ho te a hming mal mal in ka sawi thei lo va, keimah a lo lian ber chu Pi Ropui Liani a ni a, chuvang chuan khang mi te kha chawimawina in nei tur a ni tih kha ni nih chu. Tichuan chutah chuan ka Pathian thudawn chu Exodus bung engsan nge ka chiah chiah tawh lo va, chutah chuan kalhlen kut hmasa ber hi a lo ni ta tlat mai ni. Aw, Exodus bung 20 nia kalhlen kut hmasa ber hi a lo ni ta tlat mai ni chu. Chu kalhlen kut hmasa ber chu ka han chhiar a. Kalhlen kut hmasa ber zanah chuan beram no an talh a, an beram thisen te chu kawngkhar biangah an tat a. A tukah chuanin Aigupta ram fatir thihna a awm a ni tih te, Aigupta rama Hebrai mi, Saltang te chhuahna tur thu kha lo ni reng mai nih chu. Chu vang chuanin Amen Hallelujah kan ram kan hnam chu Lalpa Pathian zawkina he kan ram ruang thawh lehna leh chhawl chin hai hawn a nih ah chuan kan ram hi engti zawngin nge independent a lo thlen dawn ka hre lo. Chu independent chu a lo thleng ngei dawn a ni tih kha Lalpan min hriat tir a, kan saltanna ata kan chhuah theihna turin ram laiah meichher kan det a ni tih kha Lalpan min hriat tir ta a ni. Hallelujah Amen Hallelujah umm tikhan i nangmah ni chu in in thutna hmunah khan in thu thei dang kha lai te kha kan sawi hmasa duh a nih kha aw tichuan kan sawi chhunzawm zel ang a ni e he hun a lo chhuah theihna tur atan hianin keimah bik tak phei chu Lalpa hianin Hmana mi kha tuna mi a ni a, tuna mi pawh hmana mi a ni tih ang mai khanin Sanghnih sawmpakua atang hian he ram lo chhuak tur hi min lo thlir tir a, min lo khelh tir tawh a ni tih hi ka hrethiam ta a. A chhan chu Lalpan Zoram dung leh vangah chhim leh hmar leh chhak leh thlangah min kal kual tir a, chungah chuan ram min lo thlir tirin min lo fan kual tir thin a lo ni a. Tichuanin he hun a lo chhuah dawn hi kum 2022 a hma atang hian he serchhip ah hian thil lo awm tur a awm a ni tih te ka sawi thin a, a mahse eng ber nge a nih dawn ka hre thin lo a nih chu. Amaherawh chu Lalpa aw a lo thleng ta a, he ram ruang thawh lehna leh chhawl chhin hai hawn mai mihring tena kan duh lampang ni lo vawiin nia mihring awm Zoram pumhuapa mihring awm te hian ram ruang thawh pawh hi kan duh ka ring lo. Chhawlchhin hai hawn pawh hi kan duh ka ring lo. Mahse kan thlan lam ni lovin, Hallelujah Amen, nangnin min thlang lo keima'n ka thlang che u ni titu kan Pathiana chuan Hallelujah Khawvel pumpui huap atana thuthlung bawm kan nih theih nih theihna tur atan Zoram chu a thlang miau si a. Chuvang chuan keinina kan duh leh kan thlan ni lovin chhawlchhin ram ruang thawh lehna leh chhawlchhin haihawm hi a ni tawh a ni tih Lalpan min hriattir ta a ni. Chumi ni vang chuanin he ram ruang thawh lehna leh chhawlchhin haihawn hi keini tih theih a ni lo va, keini ram ruang kaihthawh theih a ni lo a, keini chhawlchhin haihawn theih a ni hek lo. Amaherawh chu a ti theitu kan Pathian Israel te Pathian chuan a hawng a, a kaitho a ni. Mahse chu hun a hawn leh a kaihthawh ah chu a hmun thut a ngai si a, a ti diktu ni tur atana vawiin ni heti laia lo kalkhawm zawng zawng te pawh Israel te Pathian hmingin chibai ka buk nawn leh che u ni sela. Hallelujah! A hun leh ni tur atan Lalpan ram ruang thawh lehna leh chawlchhin haihawn tih min rawn hriat tir khan hmangaihna in lawi chaw ruai buatsaih rawh u. Chutah chuan chawlchhin haihawnna leh ram ruang thawh lehna eh ram ruang thawh lehna leh chawlchhin haihawnna hun in hmang tur a ni tih Lalpan min rawn pe ta a. A hun leh ni tur pawh keini ina kan duh kan thlan thei a ni lo. A hun leh ni tur pawh April ni nga atanga ni sarih hun in hmang tur ni ni thum chhung in hmang tur a ni a. Tichuan a hmun tur atan pawh khanin umm vantlang hmun a ni tur a ni. Mi zawng zawng len theihna, ram zawng zawng len theihna hmun a ni tur a ni tih hi a ni a. Tawngtaiin Pathian ka han rawn a, Lalpa vantlang hmun chu khawi lai nge ni ang ka ti a, field te ka han ngaihtuah a, mahsengin Ih hall chi hrang hrang te khan ngaihtuah kual a, kha han thlir kual a, VC hall te, yma hall te eng eng maw lo ni zel a, mahse auditorium hi chu mi zawng zawng tan, khawvel mite tan pawh haw thei a ni a, party lampang tan pawh haw thei a ni a, concert nan pawh haw thei a ni a, Pathian mite tan pawh hman thei a ni tih kha Hallelujah Amen Ka thinlungah Lalpan min rawn pe fiah ta a, chutah chuan a man te kan han ngaihtuah a, kan han thli thlai a, kan han zawt a, a to hle mai a, mahse Lalpan min ngaihtuah sak ang kan ti a, chuan min ngaihtuah sak ta reng a Lalpan vawiin ni thlengin. Tichuanin a hmun tur chu auditorium hi ih auditorium a ni tur a ni tih a ni loh, ka dawng dawt lo a, amaherawh chu Chu keimahna Lalpan vantlang hmun a ni tur a ni tih atanga ih a hmun ni awm tura ka thlan a ni a ni. Chuan chutah chuan Lalpan min ngaihtuah sak a, a hmun te pawh hi tam lo takin kan hmang thei ta a. Chutiang chu lo ni a, tichuan fatu tur atan khan Lalpa hi a duh tui khawp a vawiin ni ah hian fatu tur atan pawh YMA ti tur a ni tih kha lo ni zel mai a, a ngaihna hi ka hre lo a, ka beidawng a, ka mang ang em em a ni. Chuan chutah chuanin. YMA te kan han be leh a, Hero Hallelujah a va han har teh lul em? A ni thum ni a ni sarih kha Good Friday a lo ni bawk si a, a har em em mai a kan YMA hruaitu te kha kan kohhran pawl hrang hrang pawl kohhran hruaitu te kha an lo ni bawk si a. Chu Good Friday ni ah chuan kan hmang thei lo ang an ti zel a, a fel zel a ni, a mak khawp mai. Kan beidawng em em a, mahse beidawng si khan inpuahchahna kha a kal lo thei bawk si lo va, kan inpuahchah ve zel a, ran te hi engtin nge kan tih ang kan ti a, Lalpan kan sawi leh duh pakhat chu he Serchhip ram lai hianin eh. Ngaw rawh aw lawk. Tichuanin YMA ni tur a ni tih kha a ni a. Mahse YMA ah pawh chuan kan han ti char char kan beidawng hle mai a. Mahse a tawp a tawp a hei lo hun thleng tep tawh ah hianin Dinthar YMA hian min rawn tihsak thei ta tlat mai a. Hallelujah! A hming pawh hi mawi ka ti Dinthar hian Dinthar hi an fatu dawn nih chu. Maw? Chuanin, chutah chuan Lalpa Pathian chuanin ram ruang kaihthawhna tur atan bawng a ni ang a, chhawlchhin haihawnna tur atan sial a ni ang a, lawi chaw ruai buatsaihna tur atan chuan lawi a ni tur a ni tih a ni a. Oi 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 a turu lutuk a, kan room a kan mang ang a ni. Hero Hallelujah thaw hi la veng zo chuang lo chutiang chu a ni a, amaherawh chu Lalpan min ngaihtuah ang kan ti leh tup a, Lalpana ram min entir kan ram hruaitu te kha ah kan fail tak bawk si avang khan chuan lawi number ah pawh lawi kha chu serchhip ah khanin serchhip a hmun a nih dawn avang khan hmangaihna lawi chaw ruai buatsaih tur kan nih avangin lawi in tih tur a ni tih kha a ni a, chutah chuan ka hnena Pathian thu lo thleng chu Ludi Ludi ianga sumdawng hausa. Ludi i ianga sumdawng hausa nula kha va rim rawh tiin Lalpan min pe a. Hallelujah Amen. Hallelujah a hming min pe lova. Amaherawh chu keimah ina ka thinlungah Ludi ianga sumdawng hausa puan sen duk zuar ni a ka hriat kha ka va pan ve tawp mai ni. Mahse chutah pawh chuan min lo hnawl a. Hallelujah ka mittui hi tla nasa lutuk a. Ka thiannu phei chuan chhuatah khan i mittui kha a tling thei a ti ni. Mahse chuti chung chung chuan inbuatsaihna kha kal zel kha ngai si nih chu. Hallelujah Amen tichuanin Serchhip Thuthlung fate ah kan han tlan lut leh ta a. Chutah chuanin veng hrang hrangah kan han tlan lut a, kan tlan kual tawh hnuah kei leh U Muana kan chairman leh Peka hi Nasa thei tawpin kan Serchhip khaw chhungah hian kan han tlan kual a, kan han fang kual a. Chu mi hnuah chuan Serchhip thlungfa te kan han ko leh a ni. Chutah chuan pawh chuan kan han ko leh ah pawh chuan min rawn kilpuitu chu an tam lo hle mai a. Amaherawh chu chu mi ni kan koh khawm ni ah chuanin e he hun hi a lo thleng ngei tur a ni tiin Hallelujah Amen hmeichhe pakhat hnen atang hian cheng sang khatin Bul ka ṭan e a rawn tia. Chuan pakhatin cheng zahnihin a rawn tia, inhlawhfah leh harsa te te kan ni. E, cheng sangkhat zahnih lo lut a nih chuan Lalpan ram a rawn hawng ta ka tia, kan han tlanpui ta ngar nia. A harsa hle mai a, amaherawh chu tichuan committee te kha tikhan kan han indin kual chho ve ta a ni. Chuanin chu committee kan han indin kual chho ah chuanin Umm, kan han indin pawh awm lo rorel chu a har em em mai a, thil awm lo rorel chu a har a ni. Kan thlap phang a, a a awm ang kan ti thin a, mahse engtin nge niang, fatu te pawh be dawn ta ila engtin nge niang, a awm si lo va, awm lo ta se an ti a, amaherawh chutiang khan kan inbuatsaih chho zel a, a awm ang tih kha a ni tawp mai ni. Chuan Aizawlah ih kan han tlan thla leh a. Hallelujah Amen Aizawl ah Numatei te hian min lo mikhual a theih pa tawp in Nurini leh Numatei hian in Hallelujah oi step chhuk leh chho zawng zawng ah hian kan ram hruaitu te kan hmuh dawn ah te khan in chhuk leh chho zawng zawng han ke bai in min kalpui a an hnung ah hian ka kal a vawi khat phei chu ka mittui hi tla ni an upa dun tawh hreu sia kum 76 leh kum 67 an nia. Ke bai in chho lamah step chho ah an ke bai bawk a, a chhuk zawng hi an ke bai bawk a, ka tih ang khan min kal kual pui a ni. Chuan mahse tikhan Lalpan khawngaihtu leh hmangaihtu kha kan kalna apiang khan min pe ve zel a, a tih ang khan ni ta a. Tichuanin mak deuh mai chu tikhan thil kha a rawn kal chho zel a, ah kan bawng ngei te pawh kha a la rei lo a ni, kan hau ve tawp a rinna in kan hau tawp a. Tichuanin Israel ram atangin ram ruang thawh lehna, hei hi sawi tel nghe ngei ka duh a, ram ruang thawh lehna ah hianin Israel ram atangin a man an rawn tum ta tlat mai ni, kan rin loh deuh maiin. Hallelujah! Chuvang chuanin vawiin ni ah hian kei chuan eng hi nge kan ram ruang tho tur chu, eng hi nge Lalpan chawl thin hai hawn a tum chu ka hre lo. Tlang au mai ka ni ka ti. Zoram mipui tan hian Lalpan tlang au ah min tir chhuak a. Zoram mipui thuthlung fate hi pasal tha te leh lal upa te an ni a. Chuvang chuan tlang au number in va kal la thing tuah fawm tur leh tui chawi tu tur atan i ni tih kha ka dawn a ni mai a. He ram rawn thawh lehna leh chuan chhim hai hawnna hi sawi fiah vak ka thiam lo va, ka tum bawk lo va. Amahse, chu mi chawl chhin hai hawnna leh ram ruang thawh lehna tur atana Lalpa in a tlang au min tir angin vawinia lo kal khawm te hi chu tlang au in a ko kal pasal tha te leh lal upa te chu in ni. Chuvang chuan he hmunah hian he hmun hi in ta a ni tih kha Hallelujah Amen in za vai a ta a ni a, a tul ang angin in rawn che anga helai program kan duan sa tawh hi chu Hallelujah Amen a nihna anga mipui kalkhawm kan nih ve avangin program duan a ngai a, engkim hi kan sel theih vek a ni, a tul angin Lalpa thu thu a ni tih kha ka sawi theih tawh ni mai rawh se, ka lawm e.